Chỉ bây giờ với cô mình giao forex trader cho nên là cái lâu lết lết ta cho anh tung car bị tắc phải dù trade tất cả mà opportunity tấm tắc ở mà gold ta bị euro USD ở trong cái trade nó sát in xem mà sẽ gold bị cái absorbing to tụ na chuan DXY le gold bị kan ta mà sẽ DXY analysis kan tiếng ha euro USD point analysis kan tiếng a chuan gold kan tiếng a chuan analysis ti du dang kha in suggest nei chuan lo comment ula ka ti kha chuan i tun khat to hi ani thei to tu ra nga ya ka buai lo chuan tun khat to pa hian WhatsApp group te po kan siam nga engtinge a person atian a group hawa soi ho na tur te mo khami te po ha siam kan tumanga chu kan tumanga ni deuh mai enge tuna market kan clear ho lenga chuan trade breakdown chu kan nei longa telegram group kha ka soi tong han description a han link ka da ve ka telegram group te IG te kha han trade breakdown te le ka setup mu wa ka entry te ka exit te han de ha ka post thina chu a hlok pui a hlok thak ti te nom thea hlok thak ti te kha chuan lo en ve ula hlok thak ata in du te ani chuan tuna enge tuna hian kan nei kan en liang kan hmung hian a hma kan hmasa le ti vel tanga ka soi to tho jigsaw chu tuna tak hi chuan tlai monthly fair value gap hi kan approach me ka chumi ni chuan monthly fair value gap kan approach chuan enge kan ti kha weekly te daily te chuan by scenario se dxy chung kan en hemi weekly fair value gap mo hemi weekly imbalance lai kan approach chung chuan chumi chung chu ne chuan enge kan enang weekly a tungkar chu karma sang thoin kan hua consolidation push consolidation kan nei la chuan kan hmung hian kan monthly fair value gap target chu kan nei to khom maya pullback karma sa han tuesday a hemi low aron siam hian kan chho ngal mai theiga be se ma se kan hmung hian I low ron chho le thar Wednesday news ani mo news a I low ron chuka chuan an push up a chuan enge daily a chuan hei engma mu hak tur ram hrilowa push consolidation chuan kan be se le tur chu another breakout mo dexoi chuan police lam kan be se le theang chuan enge heta en one of a kan hmung hian daily a fair value gap kan nei ta daily fair value gap a ron lu ta chu one wara en le tai la enge price dan kan hmung hian one wara deep ta kan pull back nuwa push mo buy scenario and thei tana chuan enge kan buy scenario and thei dan daily fair value gap hi lo ti bo to hril tai la dex waya buy scenario Wednesday a ron chop chu moil tu chu excuse me kan hmung hian one wara fair value gap tho kan mule tan daily tang sell side liquidity ngoti ya alak nuwa ka drawing ngati nge lan thei lo charter analysis zo kan hmung hian fair value gap a entry oma moil tuk tak main candle lo hemi hai thingi kan target thei be se wa chuan Friday a entry dang aron siam le a tapo hian buy scenario kan soyang khan fair value gap kan man tang kai na chu price a chho du em ti kan mu du na mo kan areas of value strong a chho du ti min huwa bounce le a hei hengi demand an ti te khalang to ta fair value gap in aron siam ta chuan hemi hetlai demand aron chuk le hian 5 minute entry dang om le a chu te po chu han en le thuk tai la ti zung chung ita kan hmung hian 5 minute a lo mo fair value gap create lo a 5 minute a nge first fair value gap a create kan hmung hian fair value gap a lian lo a create na first fair value gap mo ta entry nal tu by scenario chu ni deuh mai a goal ta pho kan analysis chu la bullish a
hei first high kan target thei ni second high target hei last target khan ta hemi target thuna hian daily enge I min show kan en lenga chu mi hma chu kan la bull sei kan la control ka ringa chu chu ka phei sei deuh dan chuan hemi hi full breakout nuwa che consolidation awm le ka ringa chuan tunah hian intinge I hanin open se nge kan be sei dan tak tur chu ka hre thiam bik lo a intinge pullback le phot dawr nge mo intinge chho le phot dawr nge ha chu engpawh ni se market in open se chuan enge market in min show dan atang entry te kan zong lenga chu chu in deuh mai ma se kan bullish bias khopa long term target 104.263 mo euro USD a le tliang euro USD a monthly hi an vele taila monthly a dxy ang thoin I euro du soi ngai lo ma se tai nei fair value gap chete kan nei ve a hemi thoki kan pana ang nga chan chu fair value gap a siam na hian breakaway gap ani lo a intira kan hmu hian bullish du tak tak chu ni se bullish du tak tak chu ni se ti thong mo chu dik lo mai the ma se bullish tak tak don chu ni se kan hmu hian candle high close nei chelu tu ani mo hemi bullish candle hi big bullish candle a close chuan he tlai kan on chuk na cha tur khawm lo ma se kan hmu hian a reject hemi chungah hian rejection awma chumi wang chuan monthly fair value gap kan approach thei te pawh a rinom ve ve tho ta chu chu weekly en leila enge trade thei om kan hmu hian weekly a chuan engma price action han soi te wal tur awm lo a mo enge weekly tanga kan areas of values mu du I hei hi second week high aron pullback ani mai ta weekly a chuan khami baka om lu tuk lo ta daily a hian euro hin USD kan hmu hian mo fair value gap a create a consolidation dxy in tho in fair value gap a create a consolidation inge kan be sei le thei kan ti chuan fair value gap tho I entinan a bullish intention hi a bearish intention hi lana sa ani chuan fair value gap tho kan create leang mo han fair value gap tho a pullback na tur che chu engma an soi thei lo ta ma se I entinan tun a hian price hi fair value gap create to lo tian a chuk char chara hemi kan demand zone a te hian a bounce a lower time frame a bullish a create ani chuan mo buy scenario in tan don ti na ni mai ta ani lo chuan euro USD pawh kan la bearish hi khopa excuse me pull back push chuan khatiang tho khan hei euro USD ka trade lo chan an ta nga tinge kan ti chuan nge market condition nei ang veka ma se market hian entina pair hian che du dan big deuh te nei ta kan hmu hian heta hian Thursday a hian kan hmu hian demand a ron pullback ta ni DXY a chuan demand a pullback a ron touch tho na chuin ma se kan hmu hian fair value gap hi respect ze hi euro USD a chuan kan hmu hian fair value gap a show lo wa heta chete oma demand a ron eng lo khate te ka kan pair trade kan hriat chin angai ve na an tam chuan tuna euro USD chuan ma se hei tian forex en te ka sayang tian fair value gap zok a ron respect le ta chuan for example a pakhat ka trade ani chuan entinan fair value gap ka trade ta euro USD ka trade du ni chuan khami ang char char trade kha ka du ngo supply and demand anga ka trade ani chuan khami ang char char trade ka du a chuan euro USD hi adik lo ka ti mi lo a pe thal tu kan ta chan chu englo volume tam na ber polen ta a volatile thau boka ma se a volatile over lo ta pe dang anga hian pe dang ti han gold te tu na jan train no ma de san chu gold chu a volatile em a kan hmung hian ta enge
bearish intention clear intention kan la hmu lo mo fair value gap ria ka fair value gap pawng create lo ta chuan chuan pullback le te pawh be sei theila enge thleng tur chu ma choi dok thei lo ma se dxy a bullish a chuan euro usd pawh bearish sei first target second target kha kha ani deuh mai a gold big hi ka soi anga tungkara ka trade na sa boka gold big hi chuan ka trade kha engtin nge ka soi dawn nge video dang ka siam dawn nge kha kha kan soi thin anga a rei lo chuan a rei dana serin mo monthly and less zui la kan hmung hian monthly a all time high hei kan all time high hi sani somni enta sani somni a ron pel chho zok mai ni december a chuan all time high tang reaction kan hmu thla chumin nge hmu tir an di chuan mo all time high han hi ta khonge kalna tur le price target tur dang om to chung hri lo chuan bearish reaction chete chu kan hmu le thei ka ringa chuan monthly a fair value gap zong don tai la price akal theina tur kan hmong hian kan fair value gap nei mon li hnai ber chu hetla hian ta ma se ngati he ka trade du lo ati chuan hemi ngati nge omji om lo chan chu kan hmong hian fair value gap a ron touch to a push to a voi khat mai ni lo in voi ni ron touch a all time high thleng thleng a sem to a chuan he fair value gap hi ka trade to don lo mo chuan monthly a chuan all time high hi ta kha song kha ni mai kan nei all time high hi ta buy side liquidity la kan be se thei chu pull back kan a pull back le kha chu kan be se thei chi chu wang tak reng a short po kan ni ta ni chu chuan engthleng le chuk don kha ka hre lo ta ma se weekly a en le tai la nge kan hmu thai weekly a kan hmong hian fair value gap ta cha bre ka chuan weekly a tain bullish order block kan nei ta ma se kan bullish order block hi kan hmong hian a ron touch to renga kan bullish order block a ron touch to ni ma se kan bullish order block a ron touch lawa a ron touch to a hayar hai cmm siam lo mo a bullish continuation kha monthly mi kha continue don ta se pusha order block ta cha push sang le em em ang mo ma se chu kan hmu lawa kan hmu hian retracement kan hmu chuwang chuan hemi bullish order block hi a fail le kan ti don nge ni kan duang reaction hai mi pelawa chuwang chuan hemi order block hi rom thleng le po ni ta se price ka a chho bel ha kan be se a sang hak to lo ti na ni chu bele thuna chuan weekly a chuan kan price nei le hemi chuwar chen kan trade thei ta kan hmu hian ni sang khat zakua tu sang khat zariat somli pariat a long term target deuh mai theia ma se he wang han hemi wang han ting ka short tang ka hold don ti na ni mi alo mo om je chuan heta price weekly drawn liquidity price in a kal du rin na deuh kan nei a kha kha weekly tang chuan a tok mai chuan daily a enge en le tai la daily a chuan kan hmong hian daily a pawh fair value gap daily a weekly miang thau chin miang thau ha kan nei le ta fair value gap a kan la oma mo hei indecisive frame boka hemi fair value daily fair value gap hian a hold a push higher kan hmu le ani chuan okay ma se hemi na fail ani chuan enge kan target weekly fair value gap chu zong chu ni mai mo simple chuan ma se ka soi tong khan hemi daily fair value gap hi tian lo la dai la kan hmong hian hold a hold kan be se nge be se lo ti de bo kha fair value gap thawin a sir fi na kan enang kan hmong hian daily a bullish fair value gap kan nei atro chuan enge kan be sei tur chuan bullish fair value gap atang chuan bullish fair value gap dang create se chuan a pull back a han entry kan long chawang ma se enge tuna chuan kan hmong hian hemi bearish fair value gap ron thleng thla hian ala hold ta kan hmong hian a strong a ala hold tha chuwang chuan buy scenario la en ringot kha a fu chuang a ta ni dxy ala bullish zong zong nen buy scenario ai chuan kan hmong hian last price action na ta hei January ni som paru ka tanga last price action a hian kan hmong hian bearishness spark ala so lo chuan enge majority of the time ka trade to chu bears mo chuan hourly a lut le tai la khan hemi bullish zok hi bullish fair value ke pi chu ti re tai la kan dong han short chan ta chuan
Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Kan hmong hian push. Hmm. 1 hour fair value gap a create le ta hai poil soi le tai la kha kan soi yang tau khan daily fair value gap atang 1 hour big fair value gap mo entry aron cmt aron ti to ha chuan sales kan la target le zel thaini mo hi long term first target second target enge sang e price range sang ni khatiang zel khan price kha higher time frame atang khoya nge akal du khonge akal thayang ti kha kan ring dik don ti na lam ni lein chumi a zir chuan lower time frame a chutiang chuan price a chem chutiang chuan price in te ti khami ha hei kan in dap don ti na zok lam ani chumo chuman chuan gold po more downside kala be se ya ta hian 1 hour order block na lutuk tak mai kan ne ya kar lei lama chuan ye trade kalak dom pon u u trade kalak dom pon hemi order block a hian interest mo se sa do pol te thleng don chu ka hrelo ma se let's see karma sa po ka soi kha hemi order block hi inang ka tia mo karma sa i weekly video ka ron siam ha kan mong hian order block atang chi flash kan nei re ta ka zong kha an deuh mai ta chuan karma sa ni lo in karma sa trade kalak te ho simple hlom lutuka simple lutuki ka soi thiam lo dok mo Friday trading e kan nei Friday news kan nei nimina ka trade nei kan soi phutang Friday news kan nei kan news in fair value gap aron touch le kan hmong ya se sa liquidity la buy side liquidity la chu poimo chu ka trade la kai chuan khong e 8 p.m. New York 8 p.m. te ti hey New York 8 a.m. ani chu zan ke mani dara chuan New York 8 a.m. chu dar le chan ve ni chu daruk le chan ve tang hian fair value gap ka zong chran mo chu ka trade simple ani ka bias ka chinga tiran sales ani chuan sales bias in fair value gap ka zong mo chu ni mai kan hmong hian 1 minute 5 minute fair value gap create lo ta hian chete oma kan hmong hian bullish fair value gap ka broker a lang lawa heta hian first loss kala ni chu first trade kala stop loss a hita chuan stop loss a hita ma se chuan kan hmong hian ka duang zo fair value gap a create ta in chete create hai chu a ai lian heta rong create ta chuan hi trade kala na Friday trade kalang na ta fair value gap entry ka siama stop loss first candle high cover target enge 1:3 ani full TP hemi vela 4.525 risk to reward vela inga close hemi ka trade te poi telegram group han ching join ka ronda mo simple lutuk bearish kan be se ya chuan New York trading time bearishness kan follow chu ni mai chuan khong he Thursday Thursday po entry chu tiang thau chuan simple Thursday po kan hmong hian se side liquidity kan lakko ka chuan I heta 1 hour fair value gap kan la nei kha khami kha kan approach thai be sein fair value gap kan create le mo khong e dariat hei dariat an ta chuan dariat news om chuan news ka nga phut news zo ka trade mo news mai ka trade ngai lo sell side liquidity kan la po ka chuan enge om fair value gap hemi te trade pani hi telegram group a bo han tuna hian ka position te po indu jong lo post lenga indu lo le poi chuang lawa chuan trade risk to reward 1:3 1:3 hi to game em ta chan chu I kamain account na po intinan kamain account na $10 risk taila mo voi khat ka loss chuan $10 loss ma se voi khat ka win chuan I 10 $30 win ani chu mo voi ni loss po ni la voi khat ka win chuan kala break even $10 kala profit to lo do ka ni
chuan kha zawng kha ni a mang thla